Kumzabi som palina laya Europe ram chunga chuan Josting hi ani fiamna lar takani a mi zong zong mai chuan hmu no man ti hle mai atel thei tur te po night ni phachin lo chu antel thei ngai lo ani ni khat chu ta tel thin night pakhat hote William Roland le wata te chuan an pu ektora thi in an va mu a chan po tournamenta voi tam taka hliam to wangin anna te tur lawin a thi ani an pu bera thi ta ka wang chuan eitur po nei lawin ni thum lai anom to a chutia pe dong takan om lai chuan William a chuan ngai dan thatak ron nein tournament hwai hot tu te chuan sar ektora thi tian la shilawa ti chuan sar ektora thuam te chu Inbela ama lema tana game khel chhun chom chu atum ta ani William po chuan night ni ve chu chak thin hle a an pu hlui ektora po chuan lo zir tir ve thin bok a helmet an khum chuan anin ang hle maya tuma na chi sang theidon lo ani atira chuan rolena chuan William a thil tum te chu du lo hle mai ma se thlan tur chuang a nei lo wangin William a chu puiarem ti ve ta a maktak mai in tuang takina khel chawa tournament a po chuan a champion ta lomana gold medal hlutak mai chu adong bokani an pathum chuan an loman don chu shalin a inza thawin an sema ma se William a chuan an poisa te chu lak sak le in ral thuam thazok leinan le suman hlo chwa zel theizok a turin a lak sak le ta ve ve a rolena te chu an thina rim em a ani sol pha ta ani ma se topa chuan pui chu tha an ti le ta zoka an pathum chuan ngor takin William a joster ro pui takani theina turin tanan la a thla te lo ral hnu chuan tournament dang khel tura an zin chhuana konga hian mi pakhat ruak veka om hian va hmu a hming chu Jeffrey ni in ziak tular tak mai hi lo ni min an sawma wanga chu tianga om chu ani a William a chuan hanin hmel sha tirin sar olrik ani ti an soi chuan Jeffrey a chuan chu tiang mi ani lo ti chu chiang takin lo hre thei ngal ani inrem siamna nei puin chole Thawmhnaw an pek chuan ani pon night dina lekha siam sak chu alo tiam ve boka anni ho po chuan rem ti ve in lau thong deuh chung chuan Jeffrey a po chuan bum lo turin an vo ve ngal boka khuan va thlen chuan an le khalem siam po chu lo pomin William a po chu tournament a chuan tel theita ani Jeffrey a po chu an announcer tan an la ve ngal boka William ate in tung hun thlen ma chuan nula hmel thatak mai a hming Jocelyn chu William a chuan mi puikara chuan ava hmu a hmangai nga hle maya biak tuma va pan chuan a hming tak chu lo hril du reng reng lo mai William a chuan zui zela biakin chung engkol tu te chuan lu ve an lo phal lo ani a chan chu sakor chunga chuan jeng bang ani a hnuwa chuan Josting match chu khel tanin olsam takina voi khatna chu a chaka masi apho an oma shen be thin chu chhiat to wangin hlau thong hle mai chuti lai chuan chu kwa paisa khel thin ho chuan ron kal chilin William hne na chuan an team zinga mi Jeffrey an paisa bathu an ro shila chu chuan Jeffrey po kha suam ni lawin poisa khela a chila wanga boina tok zok ani ti atilang ome William an abate pek saklo chuan an soi sadon ani ti an ro shila chu thu William an sha chuan thinrim hle mai ti chuan William a chuan lom lo takin tournament a champion huna poisa Jeffrey abate chu pek tur thu alo shila ti chuan Jeffrey po chuan chhuwa zalen ve ta ani William a chuan Josting mai pia lama ngun hnam ne na in be na thina chuan telina chak chho zela Jeffrey a po chuan ati tur ti ve in fing phakar zet mai hian ni puihma a chuan William a chu por takin alo fak vel thina ngun hnam hmanga anin be na a chak zo chuan Josting lama kal de in a thir pho po chuan a chhiat bel zela tuman payment lo chuan an siam sak du lo ani thir cher hmeichhe pakhat ke ti tangyal po chuan alo siam sak du lo ani William a chuan phakar chu in thir cher dang te chuan hmeichhia ani a thiam ve tak tak lawang an ti che an ti ta ka chuan ke ti chuan an soi dan awanga thinrim deuh tak chungin a thei zia lan tirna siam sak chu atumta ani mipui kara chuan Jocelyn ni le a chia hlo chuan Josting match chuan lo en ve a chu ram chunga mi poimo tak pakhat le lar tak hne lo la nei lo adi maran alo zot ve boka ani po hian Jocelyn ni chu du ve hle bokani chapo tak hian a sipoi te ne na friends ra anin do chung chang te alo shila chu ba ka in ti she takin Josting rules te chu lo shil vel bokani William po chu match khel turin ron thleng chhun zom ve boka Jocelyn ni ti lom nan Jeffrey an azir tir
hla thumangin an liam vela adi marana thik em awang chuan zak taka lo siamin kal turin a hrilh ngal bawk ani met san tran hma chuan Jeffrey a chuan oi om lo khopa fakin mi te hma a William a chu ron in hmel hriat tira William a pawh chu tha taka ron khel chhun zomin mahse adi mara chuan Jocelyn ni bula William a that lo na chu lo sei vela ati dang kal hmang te chu fu tok lo baka a in ti huai hle na a mita ve ngai lo ti vel ten a lo suya William a tumpui pa chu in hliamin a chak to don lo ti po a hria a mahse chu met chu a za om em awangin khelzo sham chu adu ani William po chuan pui ti pui hle in a khel pui dana po a hma aya in thla dul le a khel pui pa in hliam chunga khel om tok chuan a in siam rem ve a topa chuan a be pui pa po chu a in hnuk dok ta nge ani William po chuan tournament a chuan hma a son bet le ta sot mai ani adi mara chuan William a chu a thil ti awang chuan lo sei sela mahse Jocelyn ni chuan a thiam zia le a ril ru thatna wang zawk ni in a lo hmu ve thung ani chumi zana chuan adi mara chuan Jocelyn ni hnena lekha thunin tournament a chuan ama ta na champion ngei tur thu a hrila Jocelyn ni chuan engte waka ngai lovin adi mara chu mani ngai dan chau thabera ngai mi ni in a hria ani ama ti hlim tu ber zawk chu William a tan puwa chakin tiam ve kher lo zawk chu ani a thin lunga chuan William a chu chak ber tan na hria a tuka chuan Jocelyn in a boinu hnena a puan pek tir pa chuan thataka khel turin a va hria tira William a chu final a adi mara nen chuan an in tumta game ma sabera chuan chan tha zawk chu changin a dot le a chuan adi mara chuan William an hmai a guard lo wang chuan rem changa la in na tak mai in a stick mang chuan a hol ta pop maya chu wang chuan engma hrilawin a awm phata ani chutia tluk lai chuan a tet laia night house sakor chung chuang a en laia an mani ang ni a chak zia te a bula midang te chuan thil thei ani lo zia an lo hrilh lai te ani chu lo nei tu papa mai ani awanga night ni ve thei lo tur thu an hrilh lai te chuan a pa chuan lo fui sau sawin a tum tak tak chuan thei lo om lo ani ti in ko ka lo ko hmu ve thung bawk ani William a lo har le chuan adi mara chuan Jocelyn in puan a lo pek ngei mai chu a lo keng kanga Jocelyn ni pek ma chuan William a hnena in zir tha le a ama be le tur chuan ngei takin a hrilh ani William a chu chak lo ma se ngun hna hmanga in be na chuan chak ber tho wangin a thian pa ba te rul la tur poisa chu thok chuaka ke ti po a tan pui ngal bawk ani Katie chuan Paris a hruai ve an rem ti chuan a thuam thar tur a bik taka design chu pek a tiam boka a tira chuan William a chuan lo hnawlin a chan chu kalwata ngai awangin le Christina I hmu lo du wang hi alo ni Jocelyn ni chuan William a chu raikil tur chuan a lo soma chu wang chuan William a ril ru chu thlak tirin kor hring a hak tu thu a soi ani rolen an William kor hak tur thui sak mul mul lai chuan Jeffrey an lam lo zir tir boka a tira chuan thiam lo hle mai an han in hnial le ri thin Katie lo thlen chuan William a chuan ngai dam lo dilin lam thataka lo zir tir tur chuan a lo nge na Raikil na chuan William a le Jocelyn ni po in hmu in atana poi chi phwa te chu a soi vel ani chutia an lam dun lai chuan adi mara po chuan ron ti za le tumin I lam dan chu lo nei mi lam dan ang hle mai te ron ti a ma se William a chuan a thian ten lam an lo zir tir to awangin a aya na sa le kon pi tak chuan an war sawa mi pui te po chuan thiam ti hmel takin an lo mel ani a lo lam thiam ve em awang chuan adi mara po chu a zak zawk a tangta ani atuk zinga chuan Katie po chuan William a thuam thar tur chu a siam zota a zan em awang chuan William a chu angai angam lo hle mai Katie chuan shilfe in danglam deuh bik tura duan chua ani a tes nan chuan a thian ten thing lian tak mai chuan an nor tak nek mai chu wang chuan thir podang rit deuh te nen chuan a in an reng thu a hrilh ani ma se William a chuan na reng reng a hre thei lo chu chuan makati tir hle mai karte lo liama William po tournament dang khel tur in ziak lut le ta mi pui te chuan William a thuam thar chu an lo nui zata a chan chu a tet le pan em wang chu ani ma se rang takin an dik lo zia chu match a chuan tilangin a chak zui ta ani Jocelyn ni po chuan a lo en ve
adi mara po in be turin a lawin ring ve to hle mai ama ero chu adi mara chu ai uitro le ta zoka a chan chu be pui tur pa chu Prince Edward ani wang ani Prince Edward tel ti Jeffrey an lo sha chuan William po chu in hnuk do ka lal le na ani kara buaina omlo sia do wangin in hnu do mai tu tha zoka angai ani mase William man Prince Edward a mel be dong takaba mu chuan be tur chuan a rir ro siam le ta zoka anim be lai chuan William man Edward a chu ani na sha thote a shilani chuta tang chuan Edward a po chu hlim te maya lalfa pa ani chungpo a anin be pui du tho wang chu ani atopa chuan William a chu chakta a ma se lom lo na pakhat anei chu adi mara a be thei to lo tur chu ani Jocelyn ni chuan roi kil puya ron som le in ma se thataka lo chan lo wang chuan lom lo takina ka san le ta a tournament te zo hnu chuan William a chu tournament sang sanga chuan chak chho zela ma se adi mara chu a in hnu do hnu atang khan an le in tong le lo a chan chu in do na lama adi mara chu a wang ani a chan chin te lo sha ta tournament tina William a chak ber zela wang chuan a thina lo ur ve hle maya Jocelyn ni mulawa thla te ral hnu chuan William a chuan thiam lo tak chungin lekha te aziaka Jeffrey an lo puin tong kam thlum tak nen chuan an zak zota Jocelyn in lo hmu chuan lekha thon chuan a hne in amit tui atla hial ani atuk zinga chuan Jocelyn ni lekha thon kengin a thian pa po chu lo kir li a lekha thona chuan Paris a in khel huna a en ve ngei tur thu alo in ziak ani a hnuwa chuan Jeffrey a chuan thuron pe in adi mara ron tel ve tak lawa chuan mi ten adi mara tel ve lo awanga amal lama poisa an tha vek thu te chu aron shila chuti lai chuan William a chuan Jocelyn ni chu biakina a hmu a lim lo mel putak hian Jocelyn ni chuan lo dong song ani thlem lung oi tumin atana chak ngei tur thu tong kam thlum tak chuan a shila Jocelyn ni chuan chu thungai reng mai chu ka kham to tak zet ni min hmangai tak tak ani chuan ka hmingin ni chak lo ve thung tur ani alo ti a chu thua hriat ve le chuan thin rim takin a chhuat san ta ngal ani a chan chu chak lawa she em wang chu ni a ma si in be han chan chia chu a ri ro thlak le in chak lo chu a thlang zoka a thian te chu chunga lung oi lo hle mai mei che pakhat awanga chak lo an thlang chu an thin rim hle maya mi pui tam takin a lama poisa an thap to wang chuan William a chunga chuan an lom lo hle mai ani ma se William a chuan a thian te thu soi chu pum lovin chak lo chu atum tlang ta a Jocelyn ni chuan William an hmangai ve tak tak ti sha chuan a hlim hle mai anin tumlai mek chuan a boy nu chu tirin William a hne na chuan atana chak to thuina ba shil tira William po chuan an shil ang chi a be chhun zomin a chak chhun zom ta ani mi ten poisa an thap na tanga ala khom chu be khat loi mai Jeffrey a chuan a khun khom ta a ten an omna huna chuan Jocelyn ni pon William a chu ron tlo in roi kil tura somna pho khan a kalve lo wangin ama po chu a kalve lo thote aron shil ani William ning tak tak a sha to thote a boy nu chian te tang chuan ani na tak tak a sha to thote a shil boka ma se ngai poi mo lo thote suin an pahni chuan chu zan chu an hmang don ta ani ni te lo liam zel hnu chuan in elna khovel pum khwa pa tel tur chuan London laman pan le ta a mitam tak chu a thla mai ba ka kum kha don lai mai chu mani in lam moto lawin an omani William a tak po chu kum som pahni lai London chu moto lawin a oma atet laia apa in sar ek tor hne na a hnung zui tur le alo len huna din mun tha ka din theina tura tir lai te William a chuan anin hmu le to ngai lo a hlo wanga apa ngen lai le apa in hmalam pan tura shil lai te a hre chuaka opening parade chu tanin William pho nai chaudang ang bokin sakor chunga chuangin mi pui ma chuan akala mi pui ho chuan lo lomin a hminga no pang ho ten an lo au chuan an nui let ve a no pan laia nai ta ni ve chak zia te kha angai tua chuak ani Jocelyn ni po chu en turina lo kala adi marapo tun tum chu ron tel ve le ta William a hne na chuan tun tuma chuan za ngai na tel mi lawa a be to tur thu le Jocelyn ni pa hne na po Jocelyn ni nei adil to thu te a shil hala ani khat ni a tumpui te hne zo hnu chuan William a chuan an thenom hlui te vatlo in
ama ngai sang em tu no pangte hne atang chuan apa omna po chu a hre theita ani apa chu mit te po lo del to in apa ava hu chuan sar ori ani thu le William hne na tanga thu don shil tur ani thu soilai chuan apa chuan a fapa ani ti hre thein lom takin apuma anin hmu lo laia an chan chin te in shil tonin lim takin anom lai chuan adi marapo chuan lo en thlave reng mai hi lo ni atuk zinga William a in peitura in siam lai chuan Jocelyn ni le Jeffrey te chuan ron panin a chan chin thalo lam adi maran ani na zong zong a sha to thu le ama man turin kar thau po ponan om thuan ro shila William a chan te chuan tan chemai turin an lo shila ni Jocelyn ni po chuan ni na ro pui tak le hausak na ai chuan abula re thei taka kalve po chu do thu lo shil ve boka ma se William a chuan tlan bo mai chu du lovin har sa taka za omna lo hlo chwa ve po chu tuma nan lak sak don lo ti suin waisen tak chuan in beina hun lam panin a thian te nen chon ang kala a thian te nan shil to ang nge in an ron man ta ngal ani jela chuan an da ta a adi maran ron tlo in ngei om tak taka an khum pa chuan rem changa la in William a che thei to lo chu aron soi sata ani William a chuan thiam lo chan tirin gailo tina chuan an da ta a thian te chuan mi pui thin rimin an bomna lakata phen turin an ma ni chu an ron in do ve ani chuti lai tak chuan Prince Edward a kha lo kalin an buai te chu ron ti topa William a chu za taka ron bia in a hwai sen em awanga night ani thu te aron suya za ngai na chunga lan tirin za po phu hle thu aron soi ani Edward a chuan a gar tho hne na chhuwa zalen turina shil bok ani William ani na tak tak chu soi chuakin an thla tu hmasa te chu miro pui tak an ni thu te soin chu hmuna chuan night din na po chu a hlan ngal ani a hming thara tan sar William ani to thu chu aron puang hal boka tournament chu chhun zomin lalfa pa le lalfa nu po chuan an lo en ve ani ma se Jocelyn ni ero hmu tur a awm lo final chu William mali adi marate pahnih in be na tur ani atir lama chuan William an bultran thawak lovin adi mara chuan chik thalo tak mai chu aron hmanga atiang hmora chuan dan phal lo thil zum chu hmangin William adara chuan ron vitta ani adara hliam awang chuan tiang chu William a chuan a keng kang hlei thei to lova adi mara po chuan point chu ron score bel ve le in William a chu hmu sit na tong kam nen hian ron an khum le ta ani William an Jocelyn ni apan ne na ron kala hmu chuan a be se na po chu ron chak thar le sota chak nei tur chuan a ril ro siam thar le ta ani a thuam rit zong song chu phelin thokalak that thei zong nan ama phwar to tu chu a phela a in hliam na po chuan hriang mar tu nei to lo wangin thazawkin a tiang po chu keng kang le theita ani final round an khel ma chuan Jeffrey chuan William atan in hmel hriat tirna ala nei lo thu chu hre chuakin mipui te le William a ti phur thei tur tak mai chuan a ron in hmel hriat tira vo ina hian mi satlia ve maiin mi ro pui tak ron hne don ani ti an out a lo maya a chan chu adi mara chuan point a score thazoka ne tur chuan knock out ta chaka ngai ani William a chuan a chapna zong zong som khom thale in a hming lam chuan thei to pa chakina tlana a point taka chuan na taka holin adi mara chu leya chuan ata thlatop mai ani William a chu a chakta a apa po chu lom awangin a lo tap chuak ani Jocelyn ni po anin be na to laya chuan tan lutin William a chu aron fopa chuti lai chuan Jeffrey a po chu lo nuin William a thon thu oi om lo tak mai chu zia tum ta ani